Umm chibai ule vawiin chu hei huanah cubic lung ka va sawi sa e ka tia hahchawlh pahin kan ti tih lawk teh ang ka ti a he thu te hi ka sawi khat tawh khawp mai a thusawi pawh hi ka thiam hek lova amaherawhchu tunlaiah ka thinlung Aa thu min pawl ve tu hi a awm reng mai a chu chu tlem han sawi kan duh a a ka sawi ngaihnawm thiam dawn lo va amaherawh chu a pawimawh viau in ka ring a ih thlarau lam thil leh ih tisa lam thila kan ram ih dai chhoh tur niin ka hria a chu chu. Hei thlarau lam thilah pawh Zoram ringtute ti hian kan kal chho mawp mawp a, a inhnial zawng te a in ep zawng te midang tina zawngin ih kan kal chho mup mup a, a chem tar rawh te thawnthu kalkawng hi kan zawh niin ka hria a tihian ih min ta tina tu an awm apiangin thil dang. Ah midangah a kang kai zel a ih chemtat rawtan kha um zamna a fik a kha umin ram ar ngum a deng a ram ar thinrimin fanghmir mu a thai darh a ah fanghmir thinrimin ah sanghal khatiang khanin sanghal thinrimin eh changel a tai tluah a changel ah. A awm bak thinrimin sai hnarah a thlawk lut a, sai thinrimin pitar te in a chil chhia a, pitar te thinrimin tuikhur hnara eh a vantlangin nga tinge tuikhur hnara hi ek an ti a, enga tinge ih saiin in a chil chhiat teh ei tihan an han inzawt chhuah chhal thla leh char char ang hian kan ram ringtu nun pawh hi tunah hian ih a bag zawngin an kal leh. Eh char char a mimal nun te pawh a ni vek a mahni theuhah pawh kan inhre awm e chutiang ang chuanin thil hi a awm mek a chutah chuan ih ringtu chu kaikuang nun ang tur hi a ni a chu nuna chu Lalpana min duh leh min tumpui pawh niin ka hria a chu ah kaikuang theology a chu eh khami kaikuang dinhmun atang lo kha chuanin thawh lehna thlarau tak tak thawh lehna puan hi eh tumah hian a sin theih tak tak lo a ni chuan an han zawt zel a a tawpah chuan a Tisual hmasa ber tu kaikuang hnen an thleng a, kaikuang khan chhuan lam siam tur, thiam thu sawi tur a nei ve ta reng reng lo va, ih a sawi theih awm chhun chu ah mei a min thlak chuan ka sen lep lep ang a, ka sen vet vet ang a, tui a min thlak leh ka dang lep lep ang tih bak kha sawi tur a nei reng reng lo a ni, thiam thu sawi tur a nei ve ta lo va. A chutah chuan ni e tuiah an han thlak a puk a lut a an han hawlh a luangin an han hawlh a min hawlhna kha thi sela rai sela thi rawh se hei a ti a vawiin ni thlengin ih khami enge hnah thial kung kan tih ang hi a rai chuan a thi zel a ni e kan ti a khatiang khan thiam thusawi tur nei ve lo ih. Khatiang ang nun kha e kan Lalpa Isua Krista pawh kha a lo nih dan a ni a. E amah insualna nei lo mahse kan sualna zawng zawng a phur avang khan sualah a inruat a, thiam thu a sawi thei lo va. E chumi avang chuan tihhlumin a awm a, chu thiam thu sawi ve ngai lo. Sawi tur nei lo. Misual ka ni, tisualtu ka ni e tia mawh inphur ngam. Mahni sualna chauh pawh ni lo, mite sualna ah pawh keimah vang a ni. Keimah hi ka ni e a tia e mi sual rah pawh phur ngam te hi ih khen beihin tih thihin an awm a chung mite chu thawh lehna thlarau changtute an ni thin a ni. Chu kawnga chu ah a shortcut deuhin kan sawi a chu kawnga chu kan ram hian tunah hian a zawh dawn a ih thlarau lam nun kawngah chu nun ih thiam thusawi ve thei tawh lo nun engmah sawi tur nei ve tawh lo nun nei apiang te chu ih khawvel tana khen behin kan awm ang a chung mite chuan thawh lehna thlarau eh changin thawh lehna thlarau puan sinin ih he ramah hian rawng an bawl ang he khawvelah hian rawng an bawl ang chumi tur chuan Lalpan kan ram pawh hi min buatsaih dawn ni hian ka hria a a hma kan lo awm tawh dan zawng zawng te kha a tha lo a dik lo ni lovin vawi leh khatah he puan hi kan sin a nih chuan a hlutna leh ih pawh kan hre dawn lo a ropuina leh a harsat zia te kan hre dawn lo vawi leh khatah Israel fate khan Kanan ram khat thleng ta rup sela. Thlaler nun zawng zawng kha pal tlang lovin vawi leh khatah zu luah sela awm dan an thiam dawn lo, a hlutna pawh a awm dawn lo. Chuvang chuan kan chunga thil thleng zawng zawng harsatna a ni emaw, aah Zoram ringtu nun kal chho tawh zawng zawng te hi a sual lo, a mawh lo. Amaherawh chu ih ram tha leh zual zawk ih kan thlen theihna tura Lalpana min kal kual tirna i Pathian thil tih theih zia te, a hmangaihna nasat zia te, a hlauhawm zia thlenga kan hriat theihna tur atan kan hun kal tawh a kan awm dan zawng zawng te kha i Lal rem tihna hnuaiah thleng vek a ni a. Tluan lohna te, retheihna te, sawichhiatna te, elrelna te, chi hrang hrangin neksawrna te kan tawk ang. Heng zawng zawng hi tuna ka sawi ram thiam thusawi ve thei tawh lo nun khenbeh nun tak tak chu chu kraws kan tih dik taka hi a ni a. Chu hmuna chu kan thlen theihna tur atan Pathianin chu kawng chu min zawh tir thin e tih hi hria ila. E chu hmun chu thleng theuh turin inbuatsaih ila ka duh a, chu chu a tlangpui zawr zawrin kan sawi lawk duh a. Tin chu bakah kan ram political line ram inrelbawlna kawng thu ah hian e tun ang chho a e kan ram mipui nun hrim hrim hi a kal chhoh chuan reilo te ah hian tual chhung buaina hi kan hmachhawn ka ring a tual chhung han tih hian aw ram chhung tual chhung maw ram pawn atang ni lo ram chhungah hian ram chhung buaina ih hi hmachhawn thei dinhmunah kan ding a ni tih hi ih ka hmu ve a eh hei hi ah. Thlasik anga khel lo a rawn thleng tur lamin ka sawi lo va, kan ram roreltute leh hruaitu chi hrang hrang leh lalmite pawh kan ni ang chu. Chung ang te kan fimkhur thiam a, thil tih dan kan thiam erawh chuan kan peh hel thei ang a. Chutiang a nih loh chuan kan ram hian ram chhung tual chhung buaina hi a hmachhawn mai thei a ni. Amaherawh chu heng zawng zawng pawh hi a lo thleng ta zawk a nih pawhin Lalremruatah kei chuan ka ngai a, thil tha zawk a her chhuah theihna turah ka ngai. Amaherawh chu ka sawi tlang duh chu chu buaina chawk chhuak tura rilru khauh leh rilru dik lo petu chu Pathian ni lovin I hmelma pa lam tang, Lucifer-a lam tang te an ni ang. Amaherawhchu chu thleng pawh chuan Pathianin kan ram min i thil tha leh zual zawk kan chan tura te kan chan theihna tur atana i enge tha te a kan ban phak a awm kan nunin a zir loh avang te a kan pamhamna te leh midang elrelna leh insikna kan khah nasat avanga ih kan cho chhuah tur a ni a ih chu chu thleng lo hram se tih hi Pathian duh dan a ni a amaherawh chu kan ram rilru put hmang hi a that loh em avangin chu tual chhung buaina chu thleng thei dinhmunah ih kan ding a ni. Tun mekah erawh hi chuan chutiang ang dinhmunah chuan kan ding a ni tih hi eh Lalpan min hmuh tir ve a kan ti mai a ni ang chu eh Chung chu vawiin ni ah hian ti ti nan a kan rawn sawi lang duh a ni a eh hei ka chhun chawl hei tho te a tam a mei te kan chhem a ka lung lak lah hi a khirh phian a a awm mai mai aiah tiin serhuan sir a lung hmun ami eng ang lung nge a nih tih te ah hriat nan te cubic lung te pawh kan mamawh a ka ti ka va kal lawk a ni aw lehkha ti zawng kha ni rih sela lo dam tha ula. Lalpan malsawmin awmpui zel cheu rawh se.